ole kachinila kalau lom chuwa subscriber ten ngen na tam wangin Paytm account siam dan kha karon tar lang don ni ole Paytm chu enge tong kai na kan ti chuan bill payments nan le poisa in transfer nan ti te le kan game khela poisa Paytm wallet a han withdraw nan ti te le thil eng mania netpack hanin thun nan ti te kha atangkaya chuan hemi hi ala khelo tan khan karon ti chuak don ni on chuan helai hian number tin ron om ta a hemi number a hian kan account ne na kan link na number kha kan hmang tur ani o ti khan kan thut zo chuan helai hian kan ti to mayang kan proceed anga OTP thleng don ani tikhan OTP chu thleng zota a in verify me ka kanethi athal tuk lova tikhan homa khan alut don ti nani chu tikhan Paytm account chu kasiam zo der maya khati zong khan ni me Paytm account siam dan chu thil harsa te chiam khan ni lota a ma se abe bom kha om ve a account ne na kan bank account nen khan kan link kha angai ta ni kan bank account ne na kan link lo chuan poisa kha kan transfer thei don lowa le netpack khanin thun vel po kha kan ti thei don lo ti na ni chu chuwang chuan Paytm kan siam chuan kan bank account nen khan kan link ngei tur ani signal lava chave o tikhan kaling zota a kaling zota ka ti account chu kan siam zota a in tin nge bank account nen kan link kan ti chuan he live balance ti a hian kan metang passbook le ma chuang helai hian o ta hian in lo lut venga tikhan hian lo om ta helai hian hei link your bank account ne in ti hi helai hian proceed kan metang tikhan ron lang ta helai hian kan hriat tur chu state bank kan hmang ani chuan hei state bank a hian kan click ang state bank kan hmang lowa Mizoram rural bank kan hmang ani chuan helai hian kan en chukang all others banks ti phei helai te a hian ta hian kan zuk click zonga achunga hian search na ron lang ta a hian Mizoram tin ron lang ta Mizoram rural bank ta hian Mizoram rural bank kha kan ti yang kan ti to mai don ni chu kan hemi hi a in verify tur ni o kan bank account nen khan kan man na kha in verify danga OTP a thlenga khami kha poisa kan wa balance kan en thei na tur le poisa kan transfer thei na tur kha ni ti kan thadon nia chuwang chuan khami OTP thlenga kha ti bomi alo tur ni da that rang tur o le kan phone a emo le kha paper a emo kan zekanga kan ti bo tur ani lo kan ti bo chuan poisa kan thon chuak thei lowanga balance kan en thei don lo ti na ni chu apina kha digit ruk ani a kan hriat reng ngai ti na ni chu tikhan account nan khan kan link zo to a tikha chuan poisa ka thon chuakin ka du chuan netpack ka in thun thei to ti na ni chu ti hian Mizoram rural bank aron lang ta ti hian hei kan ka link zo ta engma te khan ti ngai to lo phone number che khani mai OTP khami UPI pin na kha kan lo thei hila ni chuan a digit ru kha lai hin hei chain pin ti kan hui ta hin kan lut anga kan phone number kan eng lo nga kan lut chenang chain pin ang kan lut ang ti hian hei ATM card malam pang number anu hnung lampang digit ruk kan chuang hei last 6 digit of debit card in ta khami number paruk anung lampang number paruk kha kan chuanga expire date le
validity date kha kan chule anga chuan kan proceed to mai don ni kha khanita a du chuan ti han check balance atita a balance po kan en thei to apina kha ti bo lo tur ni chuan kan hriat paytm kan account kan siama kan hriat ngei tur chu kan hriat ngei tur chu ti han hei ti khan ka siam tu ta la hen balance sign kan lut le ang he la hi sen cheng khata hian get cheng som kan dong don hi ti ngei tu ni account kan hon tir khan o cheng khat poisa kan thon cho khan cheng som kan dong don ti na ni chu ti khan paytm mang emo bank account nen khan emo aning lo nga cheng khat kan thon hian cheng som mi kan khas minong khas back don ti na ni chu send money kan du tang ta hian phone number po thei ta a enter phone number khan paytm manga khan kan va thon to mai don ni kan thon khan cheng som kha minong khas back don ti na ni chu ale khati khan poisa kha ka thon chuak ta hi kan sinang khi ti kan cheng som kha ke account na khan minong khas back ta ni ti khen mo ole ka chanela ka lo lom chuwa paytm le nei lo ni chuan han ti la cheng khat kha han thon chuak la mi account na emo cheng khati thon khan cheng som kha an cashback don che ti na ni chu account new user a khan ole min la subscribe lo ni chun khong min lo subscribe sak don ne alo me